Vawiin June ni 30 a ni a, ah kan chhungkuahin kan feh dawn a, hei hi thingsul thliah ram a ni a, mahsela ral lehlam darlawng ramah sawnin kan kal dawn a, hei Mapui hello Mapui bye bye hello Tete umm Tete ah Pu Dailothanga te huanah kan feh dawn a, hei an chhungkuain hei kan fehna tur hi kan hmuh lawk cheu ang a tunah hian national highway ah kan awm mek a chuta tang chuanin ah minute nga vel kan tlan leng a kan fehna tur chu umm khulai ram khu kan hmu em aw ka hrelo a ahh aw khumi zu lang ruai ruai ah khuanin ke in kan zu chhuk tha dawn a ni khu khu kan fehna tur a ni a henglai ram vel hi kan zoom a hei hei ram nuam rai tak tak a awm a mahsela a hla ang reng a kan camera te a tha tawk lo a Khuuu ti lai khuan vawiin chu kan chhungkaw in kan feh dawn a ni e eng pawh a ni se takita kan chhunzawm leh ang kan nupui fanau te nuam an ti hle mai. Kan kal tan a kawngpui atangin motor khi tah kan dah darkar chanve darkar khat dawn ke a kal a ngai a bul kan chang chiah a ni. Tichuan kan fehna tur kawng hi tunah hianin km chanve zet kan kal tawh a. Hei eh tlang kan han in pawm lawp lawp a heng hi mi mi huan bal lo huan te a ni a tichuan ah they are seeing the butterfly butterfly an lo hmu a and they are so happy to see those butterfly ah because in this days in the village in the town there is no such ah butterfly around so there are lots of butterfly here and are so happy. Mauin kawng a lo khuh hnup mai a chung hnuai te chuan khan han lut nawk nawk a vawiinah hian sawi tak ang khan vawiin hi holiday chawlh a ni a ahh chawlh a nih takah chuan hei ahh kan nupui kan chhungkua te nen hianin ahh gospel expedition kan nei a Pathian thil siam ropui zia te hmu turin tunah hianin ah kawngpui atangin darlawng atangin km kua vel kan tlan zet a chumi hnuah chuanin tunah ke in darkar chanve kan kal tawh a darkar chanve dang kal kan la bak a khutah umm Pu Dailothanga darlawng ah sipai huaisen ah te huanah kan feh dawn a ni hei an huanah hianin changkha tih te thlai tui hnai tak tak hi ah min rawn pe nasa thin a eng pawh ni se a vawiin na na chu eh a thim a var pawh thlu lovin ahh ah bag a thlan tui far zawih zawih in ah khawlum hnuaiah pawh ni se la i kal chhuak ang u kan tia hei an phur em em a an nufa hianin umm tunlai mi te chu kawng leh lamah chuanin ramhnuai huan thlai te hi an lo nei ngai lo va keini te hi chu kan naupang lai lo te kan lo nei zak zak tawh a ah pawimawh hrang hrang te kan lo ti tawh a an ni a nu ho hianin a chung la experience lo la ah hrethiam ve vak lo a ni hei sap tawng te hi ka hmang ngai vak lo ih ka ka hunah hian ka hmang tam ngai lo va min an hman nasa zawng te ka hmang ngai lo vawiin erawh chu kan video siam erawh hi chuan aw mautuai a nih khi nakinah kan la dawn nia kha lai hnai pawh kha a awm. Ah chung erawh chu hei tunah chuanin ah an man te hi ah an ching zeuh zeuh a chan chu eh kan faten kin zel a an la thlir leh tur atan kan han ti a ni this one is a small bridge a small bridge wow mister Tay Tay he is going to step on the small bridge wow I like him so much father and son Khawi Maupuiin mau tuai hmu ta e a hmu thiam tawh nia aw hei an tam tawp ti hian an cho fur fur mai a ni kan haw hunah kan la dawn ui nuam dawn lutuk awi tah pawh khuan a lo awm leh. Hosin tam rei lo te din pawn min lo bawr nghal zel lak tur kan ngah dawn lutuk hei tam lutuk. Ahh tumkawm lam tluang zawhin kan kal mek zel a tichuan hei kawng lakah Zotui thiang a lo luang dam dam mai a tah chuan tui vawt raih mai ramhnuai karah khi ramhnuai pil ril tak kar atangin a rawn luang chhuak a tah chuan ah nuam ti takin chu tui vawt te chu an han dawt khalh khalh a hei tui hi Zotui thiang te luang dem dem la tuipui fawn vel panin. Zotui thiang te luang dem dem la tih kha hei Zotui thiang te luang dem dem rawh tuipui fawn vel panin Zotui thiang te luang dem dem rawh chawimawina hla sain an ti a hei hlimzai kan vawr a engpawh ni se we have to move on kan kal zel a ngai a kan la thleng dawn lova ke la kal zawh a. Tunah chuanin kan tum ram huan kha kan thleng ta hei sangha dil a ni a ah hei helaiah hianin tia tia bye eh bye bye khitah khian thlamah kan thleng a hei sap thei kung a ni a hei a ni a a pute huanah hian kan thleng ta a kan hriat atana pawimawh chu khulai behlawi hmun te a ni a hei hei hi. Tilai hian lo la zo chiah a mahni khanin ahh behlawi rah huan kha a ni a hei khu lamah khuanin ah lo neitu hlawhtling pu dailo thanga a ni a ni hianin hei serthlum helai serthlum ah te hian a kinah thlai lo lang hei serthlum ah eh hei hi hei a column teuh mai a he serthlum hi Spain atanga chah chhuah a nia tichuanin. Kan hmuh dan tur chuan khu khu lai khu kan hmu em khu a chung an zah zui khu e kung khu changkha hmun hi tin thum hmun zet mai an nei bawk a khu lai kilah khuanin ahh buh hmun an siam bawk a he lamah hianin thlai huan chi hrang hrang an tih khi lampang rah lehlam ngil tak khi saitual leh keifang kha a ni a tichuanin ahh. Kan hun hman dan tlangpui chu chuang chu a ni a ni chinah khanin khi tilai tlang chung zawl waiting shed atang khian a tirah khan video kan siam khan thla kan la a kan han ti vel a ni tunah khuanin an nufa thumin ah changkha an vai mup mup mai a changkha tikhuanin ah thim a var pawh thlu lovin an thawk a ni huh tah khuan lakhuih thei huan he lampang hi thei ah balhla huan a ni a hei dawnfawh. Dawnfawh chu khawih chi vak a ni lo a an tia khulai khuan huh a sen te a awm a an zu hmuh en lo mai ang aw hei dawnfawh a ni a chung chu helai hmunah hian huan tha leh huan thlai tha tak mai nuam em em mai a ni a khi laiah khianin an thlam khi a ni tichuanin umm hei helai hi lian lo na helaiah hian sangha saw lai saw sangha sen sangha sen sangha eng te helai hi sangha sen te a rawn chhuak a sin bawihte khu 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 sangha sen uau. Kan sawi tawh ang khanin tunah hianin umm changkha huan a then chuan changkha huan an tia chhim leh hmar chhak leh thlang zofa te pawh hi kan inang lo khawp mai a khu laiah khuanin pawl sawm distinction a pass thei tunah hian science la mek engineer doctor nih tum a lo chho mek a ani hian hna a thawk rim em em a he changkha huan hi a enkawl a ni ah ah an thar teuh teuh mai a vawi khatah a sing a sing tel mai hi eh lo neitu officer hlawhtling a lo ni hei hetiang hian min hmuh ang hianin ah kan fang thuak thuak a ni. Hei tunah chuanin ah rim takin hna kan thawk ta a chawfak hun a lo thleng leh ta a chaw kan han fak a hei helaia satha nuam kan ti a kan hlim em em a ni. Machli eng zat tak awm ang maw aw. Wow! Machli! Dota, hey, apa tu sangat man? Awm heta hi awm. Kang a maw? Oi, sawi kang deuh. Ei, ka puna lehlam pawh sawi kang a nih chu. Video. Hei hi machli, super machli. Hei lo, hei lo e. Sawi kang tawh suh aw. E. Common cup kha kan ei chak dawn a common cup kha kan ei common cup chu engtin nge sen chi kha e e a tui tur aw sen chi hi eng sangha nge kan hre lo kan hre ang a ni lo fish awm em en rawh le dawt a fish awm em ehe a tal chhuak a tal chhuak Come on hey. tawh suh. Wow. Wow. Mautuai kan lah khan hria an hre ve a hei. Awi. Thiam lutuk Bawihtei la ve dawn em? Khalai mi kha. Wow. Mautuai kan la nuam e. Khawi maw? Awi tha lutuk. Duata na ti ve duh a khawi mi nge lak ve ang aw. Kha khai nau aw kha kha Duata lo khek rawih nau lak turin. Duata na la dawn e. Ngaw rawh aw Duata. Aw la rawh le. Kuai rawh kuai rawh. Kuai char char rawh. Umm. Wow. Duata lak ve le. Vawiin kan feh chu ruah sur ta tlat mai a hei Mapui chuan trek a tla a Mapui a tap ta rang rang mai a hei Tete hi ah vawiin chu kan hlawhtling ang reng a sangha ah tuikhuah sangha min hman sak bawk a ah pali lai mai kan hawn a amaherawh chu ruah sur ta tlat mai a hei keimah pawh hian keimah ka lu ka phone hi pawh hi a khuhna kan hmet hian kan han haw ta a ni engpawh ni se it's a kind of enjoyment these children know you need to know need to experience what happens in the jungle. What happens in the forest during the rain kha kha eh tunlai mi mitin reng te naupang te ni atang hian vang vat te pawh a ni a hreawm harsa eng pawh mai hi an experience a ngai a hei kan fanu kha a tap ngawih ngawih mai a trek an tlak lai khan ka dem hauh lo hasan chu trek a tla kan piah lawkah hian ring ang reng a hei river we have to cross the river ah river te kan cross a ngai a chu chu. Tihian kan kal zel a tun hian km khat vel kan kal tawh a ruah a sur a tun zia deuh ta hi lai hla chho ngai kan hah tawh hle mai tih kha kan sawi duh ni ruah rawn tam leh ta kha khum ru le ruah tam leh ta khum leh ngai khum leh ngai ruah tam e te te ka lo khung a mapui don't be afraid hlauh loh tur a nia.